A hmasain chibai vek ule. Tun tumah chuan eh zirna lam hawi educational video ah rawn tih chhuah ka tum ang a. Bank lampang bank exam lampang eh hawi video ka rawn siam dawn a. Awle Mizoramah hian Mizo fate zingah youtubers tam tak kan awm tawh a. Ah eizawnna hmang te professional tak tak te kan awm a. Amaherawhchu eh hnam dang ten an tih loh takin. Ih education lampang te online study te hi kan uar lo em em mai a chuvang chuan thiam vang thiam vang te ah tlin vang te ni lovin ah challenge thalai te tan ka rawn siam duh a chuvang chuanin eh ka channel ah hian hetiang lam educational leh zirna lam hawi ang chi video hi ka rawn ti chhuak eh zeuh zeuh dawn a ni chuvang chuan thlir tu ten zirlai te tam tak kan awm ka ring a thlir tu te zingah eh in lo hlawk pui in lo tangkai pui ka beisei a ni. Tun tumah chuanin ehh thla leh maia exam awm tur bank P O S B I bank ah P O leh clerk exam a awm dawn a chuta ah main syllabus te prelims exam te leh khatiang mark distribution chi hrang hrang te a kaihhnawih bank exam kaihhnawih kha ihh educational video ka rawn siam dawn a kan lo thlir ho dawn a ni tun tumah hian eh kan lo thlir ho anga kan lo hlawkpui ngei pawh ka beisei bawk a ni. Awle bank P O exam ah khan stage pathum a awm a stage pathum in an then a exam hi first stage hi prelim exam a ni ang a second stage hi main exam a ni leh a third stage hi group exercise and interview group discussion leh interview kha a ni kha kha ah exam ah stage thum a an then te a ni a. Hmasa berah chuan prelim prelim exam bik hi lo en ila prelim exam hi online a exam tur a ni a computer ah online in exam tur a ni a chuanin ahh paper pathumah prelims hi an then a english language numerical ability reasoning ability ah te paper pathumah. Prelims hian paper pathum a nei dawn tihna a nih chu tah chuan english language bikah hian question 30 a rawn awm ang a question 30 hian mark 30 a pung a english language a question 30 te hian mark 30 theuh an mark khat theuh an pung a total in mark 30 a rawn niang a. Tichuan minute 20 chhunga chhan zawh hman tur a ni awmzia chu question pakhat chhan nan hian minute khat pawh kan nei tling lo tihna a nih chu tichuan paper pahnihna numerical ability ah hian kal leh ila question 35 bawk ah question 35 a awm ang a mark 35 a pung a tichuan minute 20 chhunga chhan zawh hman tur a ni a. Chuan a reasoning ability bikah hian question 35 a rawn awm leng a mark 35 a rawn pung a tichuan minute 20 chhung chhunga chhan zawh tur a ni tichuanin ih prelims bikah khan paper pathumah khan umm question zawng zawng awm zawng zawng zat chu za question za a rawn awm ang a tichuan mark za a rawn pung a. Darkar khat 60 minutes chhunga chhan zawh vek tur a ni. Chuan main exam main exam syllabus bik kan en leng a main exam hi objective test leh descriptive test eh in an then hrang a objective test hi online a prelims ang bawk khan online in computer ah online in exam tur a ni ang a descriptive test ve thung erawh hi chu essay writing ang chi te kha a ni a kha kha eh paper a ziah a chhan tur a ni online tur a ni lo tihna a nih chu chuanin objective test bik hian mark 200 a rawn pung a darkar thum chhunga chhan zawh tur a ni ang a descriptive test hi eh test hian mark 50 a rawn pung a ni 30 darkar chemi chhunga chhan zawh tur a ni objective test bik eh paper syllabus in en leh ila. Objective test bikah hian reasoning and computer aptitude a awm ang a chuan data analysis and interpretation a awm leng a banking general economy awareness a awm ang a tichuan english language a awm leh bawk dawn a ni eh paper pali ang a nih chu tichuanin reasoning and computer aptitude. ah hian question 45 a rawn awm ang a, mark 60 a rawn pung a, minute 60 chhunga chhan zawh hman tur a ni. Data analysis and interpretation paper bikah hian question 35 a rawn awm ang a, mark 60 a rawn pung a, minute 45 chhunga chhan zawh tur a ni. Banking, General, Economy and Awareness ah hian question 40 a rawn awm ang a, mark 40 a rawn pung a, minute 35 chhunga chhan zawh tur a ni. English bikah hian question 35 a rawn awm ang a, mark 40 a rawn pung a, chuan minute 40 chhunga chhan zawh tur a ni. Tichuan a total in main exam bikah khan Ih a vaiin question 155 a rawn awm ang a chu chuan mark 200 a pung a eh darkar thum minute 180 a ni ang chu chhunga chhan zawh tur a ni kha kha main exam bikah khan kan sawi tawng khan ih section hnin an then hrang a objective test leh descriptive test a nia objective test bik kha online in kan tih ang a mark 200 pu a nia mark 200 pu kha ah darkar thum chhungin kan chhang zo dawn a ni. Chumi kan chhan zawh hunah chuan ah evening lamah a niang chu chawhnu lampangah afternoon ah descriptive test exam awm leng a mark 50 a rawn pung a darkar chemi chhunga chhan zawh tur a niang a chuanin ihh descriptive test bik hi english ah english tih ila kan sawi sual lo ang a letter writing leh essay a awm ang a chu chuan mark 50 a rawn pu dawn a ni minute 30 chhungin an chhang zo hman dawn a ni. chhan chhan zawh hman a ngai a ni. Main exam leh prelims exam kan zo ta tichuanin a tawp berah group exercise and interview eh a rawn awm ang a hei hian umm mark 50 a pu dawn a ni. Group exercise leh interview hi eh section hnihin an then leh a group exercise leh interview in an then hrang a group exercise ah chuan a huho in ih kan partner tur te eh kan group tur te kha pali panga vel an select ang a eh khang ho atang khan eng nge discussion leh interview a niang chu khatiang topic eng emaw bik kha kan sawi ho ang a khata a group anga mark kan hmuh kha umm. A full mark ah 20 a ni dawn a chuan interview bik personal interview bik ah khan eh mark 30 a awm ang a vaiin mark 50 a pu dawn a ni. Exam leh interview kan zo tawh a tichuan final selection kan en leh ang final selection eh a tling tur select na ah hian eng eng nge ngai engtin nge an select thin tih te kan en ang a hmasa berah chuan prelims exam a kan mark hmuh zat eh prelims exam a kan mark score zat kha eh final selection ah hian ih an chhiar tel dawn lo a ni ih kan sawi tawng khan ih section eh stage thum a awm a prelims main leh umm interview a awm a khatah khan final selection ah khan ih mark ih an lakna bik chu prelims khan la dawn lo a main leh interview ami an mark khan la dawn tihna a nih chu chuan main exam mark objective leh descriptive ania main exam kha khami leh interview ih mark kha an bel ang a chuta mark hmasang ber aniang chu kan mark kan mark hmuh zat kha umm khata tang khan kan tlingin kan tling lo dawn a ni final selection ih kan pal tlang kan tlingin kan tling lo thei a ni tih ila dik zawk ang tichuan eh main exam mark bik kha mark 250 a ni a kan sawi tawng khan ih 200 kha objective ania 50 kha descriptive a vaiin 250 a nia main exam mark a 250 kha 75 percent in 75 mark 75 percent in ih kan convert anga kan chantir anga chuanin group exercise leh interview mark 50 full mark kha 25 percent angin kan convert anga tichuanin a full mark kha full mark kha za turin ih kan convert dawn a ni. Kan hriatthiam theih dan turah chuanin ih entir nan exam naah khan main exam ah khan full mark 250 a lo ni ta a full mark 250 ah khan mark 200 hmu ta a tichuanin ih 75 eh percent a kan chantir chuan mark 200 hmuh kha 60 mark 60 hmuh ang alo ni a group exercise leh interview ah khan full mark ah 50 ah khan 30 lo hmu ta la 25 i convert chuan ih mark 15 hmuh ang alo ni ta a ni tichuan 60 leh 15 kan belh chuan 75 alo ni ta a mark za ah 75 eh i hmuh tihna a nih chu i merit list. Eh i score i mark score final score kha 75 a ni dawn tihna a nih chu. Mark distribution chungchangah khan duh tawk ta ila tunah chuan syllabus lampang en ve thung ila hmasa berah chuan kan sawi tawng khan prelims leh mains kha a awm a. Syllabus bikah hian group discussion leh interview ah kha chuan ah syllabus a awm thei lo chuvang chuanin prelims leh mains bika syllabus kan en ang a chuanin kan hriat tur chu prelims leh mains ah hian a english subject hi a common ve ve a chuan reasoning pawh hi prelims ah pawh a awm a chuanin mains ah pawh a awm a chuvang chuan khami prelims leh mains a ah english leh reasoning bik kha awm te kha a syllabus kha a inhlat lutuk lo a a inang deuh reng a ni tih kha a tirah khan an hre ta ila reasoning ability bikah hian ah logical reasoning alphanumeric series te ranking direction alphabet test tih te data sufficiency coded inequalities seating arrangement puzzle tih te chuan syllogism tih te blood relations input output coding and decoding tih te chuanin verbal reasoning ah circular seating arrangement tih te tin ah linear seating arrangement double double line up scheduling direction and distance ordering and ranking course of action critical reasoning analytical and decision making tih te khang te kha ih reasoning ability bika syllabus te kha a ni a chuanin quantitative aptitude bikah hian ah tam khawp mai a 23 a awm a simplification profit and loss mixtures and alligation simple and compound interest surds and in indices work and time time and distance mensuration data interpretation ratio and proportion percentage number system sequence and series ah tih te permutation and combination probability tabular graph line graph pie chart bar bar graph tih te bar graph tih te pie chart bar graph te an ni a chuanin radar graph Case-net, DI, data sufficiency tih te kha quantitative aptitude an ni a. Hmasa lama kan sawi tawng khanin ih prelims bikah khan prelims prelims bikah khan english numerical ehh ability reasoning ability te a awm a english kha chu a common kan tih thin kha reasoning nen prelims leh mains ah khan an awm common ve ve dawn a ni quantitative aptitude kan en zo tawh a english english language syllabus bik hi a ni la ah reading comprehension parajumble cloze test tih te arrow spotting fill in the blanks paragraph completion grammar vocabulary verbal ability word association ah sentence improvement leh a dang dang te. Chuanin general awareness a bikah hian current affairs technology sports awards books and authors chuan awards te national and international events tiang chi te leh a dang dang kha tiang current affairs ang chi te kha a ni ang a chuan financial awareness general knowledge static awareness banking and financial awareness khatiang chi te kha general awareness bikah khan rawn awm dawn a ni. Chuanin computer awareness bik hi en leh ta ila computer computer awareness bikah hian internet lampang te memory keyboard shortcuts te computer abbreviation microsoft office computer hardware computer software operating system networking computer fundamentals khatiang chi atang khan question a rawn chhuak dawn a ni. Chuan descriptive test bik hi en leh ila descriptive test kha chu eh mains exam bikah khan a ni ang a main exams ah khan objective leh ah descriptive a awm ta objective kha chu online in kan exam ang a descriptive ve thung hi chu umm. lehkha eh papers paper paper sheets a niang chu exam paper sheets min pe ang a khatah khan ih kan exam dawn a ni eh online ni lovin manual in kan exam dawn a ni chuan descriptive test bik kha ah english ah a ni ang a tah chuan essay writing a rawn awm ang a essay writing ah hian a tlangpuiin economy society culture leh politics atanga essay a rawn chhuak thei ang chi topic kha a rawn chhuak thin a ni. Chuanin letter writing letter writing bikah hian official letter writing leh business letter ang chi te a rawn chhuak thin a private private ang chi kha chu a chhuak vak lo a nih a ni maithei a ni. Khang zawng kha ah bank chungchanga bank exam chungchanga video ah kan en ho theih chu ni sela eh camera te tha lo va ah chu bakah eh equipment te kan nei tha thin lo a chuvang chuan kan duh angin video te pawh a lo clear lo maithei a a lo tha tawk lo maithei a quality te pawh eh a lehpekah chuan improvement te pawh awm zel turah te ngai ila duhsak taka min lo ngaithla te video te min lo en sak thin tu te zawng zawng chungah khan ka lawm a chuan min lo share sak ula ih eng nge thalai eh kan thian te khatiang hmang tangkai tur education lampang te zirna lampang hmang tangkai tur te eh kan hria anih chuan khang ho te pawh kha ka channel min lo subscribe tir ula video te link te lo thawn darh anga in lo share thin dawn nia bye bye vek ule.